Zochhum Pasaltha Khualkaia Bung 57 na Ziaktu Laltena Khiangte Hun a inher a, buh thar hlawk taka pawl an han tlak meuh chuan Zochhum tlang rawn kai thar te pawhin hnung lam theihnghilhin nunphung pangai an nei leh ta. Duh vanga pem te meuh pawn an thil neih zawng zawng chhawm thei bik hek suh. Mahse, kumpui sul a han vei meuh chuan inchhung sek rek leh mamawh an neih kim leh tawh bawk a. Buh bar ber lah buh thar lo haw in rilru inhelh kam lem a nei lo. An nunphungah khan hlauhawm a tam thei hle thin a. Hriat lawk lova ral lo lian thut thei reng a niin inrunna rapthlak tak tak sawi tur pawh awm zut tawh reng a. Mahse, tuna Zochhum dinhmunah meuh hi chuan ral lo lian thei tur pawn awm dawn em ni tih mai tur a ni a. An khaw mipuite pawh an thla muang reng a ni. An chanchin a thang zau zel a, an tlang rawn bel pawh kha tawkin an awm zut reng a. A chang phei chuan chhungkaw hung deuh in eng emaw zat te pawh a rual a rawn kai tum te pawh a awm. Chutianga muanna leh punna hlir an hun a awm mek lai chuan tlai khat chu Khurpui mual ami Pu Chhuma ram kal chu lo haw tih a nei thei ta hlek lo mai a. A nupui mang ang chuan zanriah bar hun vel hian an mual awptu Chuaukunga beng han thlen ta rawi a. Ani chuan sapui kut tuar a nih mai hlauthawng takin Lalbenga han thlen ta vat a. Khualate ho meichher nen an tlan liam meuh chuan leng len ar a khuang thliai thliai tawh a. Zan thil a ni nen tlangval chim huk pawh tul an tih loh avangin mi 20 bawr an liam a. Rang takin Pu Chhuman chak la a a pan tum thil te lui lamah an liam dawn mek laiin kawtchhuah atanga mual hnihna lekah kawng sir maiah hian ipte leh chempui a lo awm a. An han hawi zau deuh chuan kawng thlang lamah pe deuh han chu Khuala chuan meichher nen a han bih thla dak dak a. Kawng atanga hla lo takah Pu Chhuma ruang pawh chu a zuk hmu ta mai a. Khuala chuan fimkhur zet a han hnaih ruakin Pu Chhuma thin hnun leh darah te chuan hriamhrei hnu chiang tak a lo awm a. Sapui hnu a ni lo tih chu a chiang nghal hle. A lu pawh an lak bawk si lo vangin Khuala rilru chu a thui nghal kher mai le. Muangchangin aw, Pu Chhuma nunna zawng kan chhan rual a ni tawh lo ve a han ti a. Khualan a han bawisawm vel lai chuan Pu Chhuma ruang chu a hih vek bakah a khawng titih tawh a. Chhun lama thil thleng daih tawh a ni ngei ang tih chu Khuala rilru a ni. A thenin hlang an lo siam lai chuan meichher nen hnu hma an lo bih uluk hle a. Mahse, meichher nena chiang thei chin zawng a tam lua lo hle. Rilruah zawhna chhan mai theih loh kawl teuh chungin an inzawn haw ta a. Mahnia che sual leh kum kar a tla hlum nia lan lo avangin a zana zana phum lovin an tlaivarpui ta a. Zanlai a thleng tep tawh ang tihah pawh lal leh upa te kiangah khuala te thian ho chu lal inah an la thu tham a. Ngaihtuahna buai naka an men thip ram lai chuan sawi tur an van tlang hle. Lalpa chuan, Pu Chhuma chunga kut lek duh tur khawp a huatna pai an lo awm a nih pawhin kan zawng chhuak ngei tur a ni. Thik thu te hi nun inlaksakna awl ber a ni e an lo ti thin a. Chutiang thleng chuan kan ngaihtuahna inhrut chhuak kel sela. Kan lo hnih thum ta deuh hian buaina zawng a keng tel ve bawk zawng a nih hi a han ti chuai ruih a. Upa lai ve ta pawhin nunna inlaksak duh khawpah hmelma nei lawk lo va nih pawhin thu inbah palh ah an kal thui ta deuh pawh a ni thei a. Thuthang a tam hma ngeiin kan pasal tha ten thil nihna chiang tak kha ila nin tum a niang chu. Sapui leh ral kut tuar zawng a nih hmel loh bawk a. Kan zingah tualthattu kan hriat lova a len ve reng zawngin khuanu thinurna pawh kan tawng baw reu reu vang e a han ti ve charh charh a. Khuala chuan a thil hmuh te chu ngun takin a han chhut nawn leh thin a. Pu Chhuma thinhnun zawna a hliam kha chempui hnu ni theiin a hre lova. A dar leh nghawng vel a hliam te erawh chem hnu ngei a ni. Chuti ni se mi pakhat aia tamin an beih rawn ni thei maiin a ngai a. A rilruah thil hriat chian duh tam tak a chhahna neih si loh zawhna a ngah sawt hle a. A chempuiah khan thisen a kai ve lo va. Chuti a nih chuan Pu Chhuma hian a mi beih hi a khawih pem ve lo tihna a ni ngei ang a. A inring lo lai an bei thut a ni thei a. A khan lo viau pawh a ni thei tho. Chung ai mah chuan a hliam neih dan atang hi chuan An inbeihna hmunah hian thisen a far nasa hman hle tur a ni a, an hmuhna kawngah mai kha chuan chutiang hnu hma awm si lo. An thah hnuah a ruang kha tah khan an rawn paih a ni thei mai angem? Ni se, khawiah nge an intawn ang a? Engvanga a ruang chu hmun dang daihah paih kher nge an ni ang? Zawhna tam a ni. Khuala chu rawn tawng chhuak ve a, Pu Chhuma ruang kan hmuh khan a thihna a rei tawh a, chhun lama thil thleng daih a nih hmel a. Tin, khua atangin a hla lo bawk nen. A kal lama thil thleng chu ni se a ipte leh chem tal kha chu mi kal velin an pal chhuak ngei tur a ni. A tlai rawn haw lam leh mi haw rem hnu ni se chuan a ruang kha khatiang khan a la awm hman tur a ni si lo. Zawhna tam tak a awm a, Chhanna hmu tur chuan zing enah kan bihchian lehzual a ngai a ni, a rawn ti a. Lalpa ho chuan ngawi rengin an lo hawi thap a. Khualan a ngaihtuahna tibuaitu tam tak zinga pakhat mai a han sawi pawhin an rilru a hawlh buai tak zet tih chu a hriat mai. Engmah sawi lova khuala kam liam an nghah thap lai chuan tunah chuan engmah sawi chian thei ni lo nain he thil hi min chhaih buai tuma hmalakna ang berin ka hria. Khaw dang thil tih pawh a lo ni daih thei a. Chuvangin mi dang ti buai lo turin naktuk zing leilung lan hmain thawk chhuak ila. Kan awm loh lang hauh lovin min lo thup aniang chu a han ti a. A suangtuahna an ṭawm phak loh avangin zawhna pawh an zawt tawh lo. An ṭhian ho chuan lal inchhuahsanin an hma bak ko zet chuan a delh rit nghal hle. Mipui an thawh hmain khualete chu ralthuam famkim nen an kal chhuak a. Khuala ngaihtuahna kal thui deuh avangin zanriak buhfai nen engkim an inring a. Zantir lamah Pu Chhuma ruang an zawn haw laia Biaka te a lo thawt lawk tawh avangin an thian dun chuan Hrangkunga tein an lo ngaichang reng tawh a. Leilung pawla lan chian theih hmaah khualate thian ho khawlai rawn kal chu sumhmun atanga lo bih ngarin an zawn an rawn thlen chuan thawm chhuah hauh lo hian an rawn zawm ve a. Daiah khuan an nghak var leh te te a. Chumi chhungin khuala chuan a ngaihtuahna tibuaitute chu a han sawi zar zar a. Khuala chuan patling chak la chhuakin engmah a rawn hawn hmuh tur a awm lo hrim hrim pawh kha thil mak a ni tawh sa a. Ka rin thu chuan min ertu ten kan karah hem thlak tumin hma an la nih ka ring ber a han tih meuh chuan rala te pawh an rawn meng fiah ve ta kawk mai. Lianlula chuan Khai leh khual ek i nun chhan man a va awm thin tak em tiin a han nui sawi bai bai a. Thil te luiah engkim a chiang dawn a nih chu a han tih zawm ve zat a. Biaka te pawn an thianho inpawh zia leh inhmangaih zia hi an hmu fo tawh a, an lo then ve sak sak a. An chezia engkim chu chik taka ngaihven karin an lo zir uluk thin hle reng a ni. Leilung a rawn lan chian takah chuan Pu Chhuma ruang an hmuhna hmun chu an han thleng thla leh ta thuai a. Hnuhma an pal phul viau tawh nain chik zetin khuala chuan a la bih ta fan a. A suang tuna a nem nghet a ni chauh mai. Kawng dung emaw a velah mai chuan inbeihna hnuhma a awm lo reng a, thisen far pawh a awm lo. A ruang an chharna hmun ngeiah pawh thisen bua awm chuang lo chuan helaiah hi chuan a thih fel hnuah an dah chauh tih chu rinhlelh rual niin a hre tawh lo. Thil te lui panin an kal leh ta nghal vang vang a. Heti lai hian khaw chhungah pawh tlangval ten zingkarah thlan laiin mual hrang hrang zawlbuk kai tlangval te chu an awm khawm deuh thup hlawm a. Pu Chhuma thih dan chuan a thawng ve bawk chu thuhran ni se. Hetianga chhiatna rapthlak takin a han delh takah chuan mahni khawchhuahna lam an rilruin a thlir thum lo thei lova. Tawngkam zawng chhuak lo mah se an boruak chu a rin ru kher mai. Ral kut tuar nia an ngaih miau lo avangin an zinga mi tu emaw kut tuar a ni mai a. Sihpui khawchhuak a nih miau avangin Sihpui tlangval te chuan khaw dang khawchhuak ho an melh dan chu a danglam tlat a ni. Lal fapa Vawma te uapna hnuaiah an boruak tang ru tak ṭek zeuh awm se alh chhuak hluai thei mai tur ang a lang reng chu an up bet hram hram thei rih a. Hetih lai hian thil te lui kal zelin Rawkawra finnaah Lal fapa Hauliana leh hote chuan an riahna chu kalsanin Tiau luipui lam an pan ve mek a. Lal fapa Hauliana chuan Ralbuan tlangvalte hnenah, Kan ram mu kan haw meuh chuan Zuanghmun lal ka ni tawh hial ang a, a tam thei ang berin Zuanghmun rawn kai ula. Mual tha lai takah in tan hmun ka lo siam ang. Zochhum hi chu ti hian kan chhaih buai ang a, khaw hrang hrang tlan khawm an ni a, anmahni leh anmahni hi kan insam tir ang a, kan la um darh vek dawn alawm. An hausakna leh an thil neih zawng zawng zuang hmunah kan phur lut ang chu le. An nula te lah kan salah kan kai bawk ang. Ralbuan tlangval paruk lai, pasal tha hual cheva fapa, Hualkipa hovah rawn thawk chhuak te rilru hmin tum takin a han ti a. Hualkipa pawh chuan, Lal fapa, chu hun chu a lo la thleng lovang tih sawi theih pawh a nih loh hi. Ka pa phuba ka lakna tur hi engmah in min dal lovang a rawn ti cher cher mai a. Khatia Pasalṭha Hualcheva fapa Hualkipa leh a ṭhianten an hun thawl nei laia a pa sul hnu an rawn chhui khan Teizangah bul rawn ṭanin Lalcheuliana chuan zuang hmun a rawn kawh hmuh hmasa ta zawk kha a ni a. Hualkipa tlangval tawr ṭha zet mai hi a sen tet aṭanga amah kai hruaitu a pa Pasalṭha Hualcheva vang mai pawh hian ngaihhniam ngawt chi a ni hauh lovang. Chumi chianna chu tunah pawh lang reng a, a pa ruang leh an khaw pasal tha te ruang a rawn thlen rual thup tum atang reng khan an phuba la turin a intiam nghal hmiah reng a. Tiau ral khua zuang hmun an rawn dai luh atang reng khan an duh rum hle tih a lang reng a. Buaina punlun hmain Lal fapa Hauliana rilru chak zet leh vertherna khat chuan a lo thawi dam dan leh hman tangkai dan tur a lo hmu vat mai thung a. A pa kum upa tawh tak leh a dam lohna avanga chak lo em em, bawisawm ngai taka awm chu kalsanin Zochhum dai an rawn hrut leh ta a ni. Chungliana te thian ho mi pathum hruai telin mi sawm lai an ni a. Zochhum khawlai chu dai lut ngam hek lo, lui te kamah thu in finrawl chhuah tihbuai dan tur an zawn laiin pa pakhat hian thil te tel am chungin an chhak lamah hian a rawn lang ta nawlh a. Chu pa chuan a rawn hmu ve thuai bawk a. Luite kam rem laiah han chuang chhuakin ngaihthat loh hmel tak chunga pawi hrum zialte a thlir zak zak lai leh tlan thut thei mai tura a thilte hnang tur tel sa pawh paih mai tuma rilru a put mek laiin Zuanghmun Lal fapa Haulian a rawn tho chhuak chu a han hmu a. Ani hi chu Sihpuiah khan a lo hriat tawh vangin a ngaih pawh ngam leh deuh huai a. Zuanghmun Lal fapa lah ni reng che chuan heng lai laiah rawn lang ta nawlh che a a rawn ti nghal zat a. Hauliana chu han nui vur vurin, Ni e maw, Zochhum tlang kan han kai ang chu kan ti a nia. Khawi lam lamah nge maw min lo hriat ni tiin nelawm hmel tak hian a han be vel a. Chu pa chuan sihpui tui liak a nih thin thu te leh tuna Zochhum dinhmun te chu han sawi ve luam a. Hauliana chuan chu zawng Zochhum khawpa rual ngeiin khua dai lut ila, hmaia uang thei deuh vang chu han pui theihna che kan nei leh hei tlangval lah kan tam tiin han hnaih nghal a. Chutia halang tha chunga tawngkam tha an chhuah tawn mek lai chuan Hualkhipa chuan a thianpa fei chu han ban sakin Hauliana hnung atang hian a rawn hawlh chhuak ta zawk mai le. Pu Chhuma chu a thinhnuna fei rawn bur chawt avanga mak ti em em a rawn meng bial kawk kawkin Hauliana chu a rawn melh a. Hualkhipa chuan a fei chu phawi dawk zawkin thisen a rawn chik nghal thawt thawt a. Hualkhipa chuan, Zochhum tlang i lo kai hman ta kher kher chu i nunin a tuar dawn ta a nih hi. Tu pawi nge in khawih tih hi in la hre dawn chauh a rawn ti zui ngal ngal a. Pu Chhuma chuan a hliam chu hupin a ṭhingṭhi nghal hnawk a. Eng thil nge ni ngai ka chungah a rawn tih ṭawk ṭawk laiin Hauliana chem chu a rawn phe ve zawk a. Zak kau hawk khawpa a chem rawn vai chhuak chu Pu Chhuma pawhin a lo hmu ve na a tih thei a nei lo. A nghawng chhawk zawk tumah Hauliana chem rawn vai chu a theih tawka lo chet ve avangin a nghawng bul lam leh dar tel deuhvin a rawn sat ri ta chawk a. Pu Chhuma chuan a tawrh nat em avanga rawl chhuah rawng rawngin thei leh thei lova inthiar filim a han tum ve chu a chal chang ang lek zawk pawh ni mah tawh a. Hauliana chem rawn thlawk leh fua chuan a dar a rawn sat uai leh ta hnawk mai a, tah meuh chuan rawl chhuah tur pawh awm ta lo. Pu Chhuma thisenin a rawn per chhawk chhawk lai chuan ngaihtuahna fing zet mai a rawn nei leh ta. Hualkhipa chu nui sung a rawn melhin, I ti tha e, hemi hmang ngei hian Zochhum chu i han chhaih buai tak tak teh ang tiin a ngaihtuahna chu han sawi a. Fing an tiin remruatna tha tak niin an hria a. Mahse, Hualkhipa chuan, Hlau chung leh tlanchhe chungin ka rawn thawk chhuak lo va sin. An khawlaiah ke pen lutin ka duh chu ka hmu mai ang chu a rawn ti cheu cheu a. Chutiang huaisenna chu Hauliana te ang hriatthiam phak rual ni hek lo, mak tih luat vanga ka hau hian a rawn melh reng a. Mahse, mahni hmazawn ngaihtuah rilru chak zet mai Hauliana chu a buai rei bik lo. Thiam takin Hualkhipa chu an tan hmanhmawh luatah inchhuih palh a hlauhawm thu te leh khawchhungah chuan khualkaia bak pawh mi tam tak hmachhawn an ngaihdan tur te sawiin an khaw pumpui chhaih buai a. Buaina an chawk chhuak thei a nih phawt chuan an tan kawng a awlsam phah sawt tur zia te han sawi leh chuan an inhmin ve leh thei ta mai a. Nau rilṭam hun zet zawt chauh a la ni mai nen, Hauliana chuan a ruang hi an hmuh mai theih turah dai hnaiah han daih la. Anmahni kut tuar anga lang thei turin a lu pawh kan tan lo vang a, chu chuan a chawk buai map ngei ang a han ti a. An awmna atang hian khua hla lutuk tawh lo bawk a, khua nghak khawtlai ngar ngarin ni tlak rual velin an che chhuak a. An duh anga an chet hnuah inthiar fihlim zuiin tlang dung lamah kalin meichher chi eng lova thui fe an kal hnu. Zanlai velah kawrte pawhin ta chuan meite chhemin an riak zui ta a. Khuala te pawn tukṭhawn bar hun hma daihah thil te lui chu an thleng thla der tawh a. Thil te lak tumah kal a nih hrim chuan a kalna awm ang chu an ngaihruat thei mai a. An rin dan pawh dik tih hriat takin thil te lakna leh a sawngbawlna hnu thar tak chu an pal chhuak ta vat mai reng a. Hnu hma an hmuh chu zuiin luite chu an han zawh thla zel a. Nakin deuhah chuan kawr kamah thil te hnang lo inkual ram chu an han hmu ta a. Khuala chuan lei lam ngun zeta han bih lai chuan hmuh hmaih rual lovah thisen baw hnu khal ten tun te chu a han hmu nghal a. A thinrimna avangin a mitmeng pawh a rawn dang nghal hlawk tawh a. A han hawi kual zau deuh chuan mi sawm laiin hun an khawh ralna hnu hma lo bel tlan chu a han hmu chhuak leh bawk a. A thinrim lutuk chu rawn rum chhuak datin suangtuahna mawl mang lutuk mai. Inpawi khawih man chu in hmu khawp ang a rawn ti chhuak ngal ngal a. An vai mai chuan khuala ngaihtuahna chu a dik hle tih hrilh chawp ngai reng an awm lo. Helai daia thil thleng ni si, dai hnai te an rawn chhawp kher kher chuan an tum pawh pho lang chiang teh kel bawk a, thinrim vanga meng vam ham hlawmin an hriam an hmer salh salh hlawm mai ni. Hnu an han bih kual zau deuh va, Rala chuan, An hnuah hian u min khawi emaw chu min thlen ngei ang, a han ti a. Chulai hmun atanga khaw lam an rawn panna hnu langsar angreng tak chu a bih ngur mai a. Khual erawh chuan chu hnu chu an hmelmate hnu chu a ni ngei dawn a. Mahse chu chuan Pu Chhuma ruang an chharna hmun kha a hruai thleng ngei dawn tih a chian tluk zetin an hnua inchhiar chhuah chuan awmzia nei lo tih hriain an rawn kalna lama an hnu chhar tumin a han hawi zau a ni zawk a. A beisei ang takin kawrmawng lamah chuan hnu a zuk hmu ta mai reng a. Khuala chuan a thiante rawn auvin, He lamah hian kal ila, an rawn kalna lam hi i han chhui let zawk teh ang u, a rawn ti a. Thil te lui an ti mai, tun ang hunah phei chuan khawi maw laiah tui a tling ve tih mai chauhah kawr lian lo tak chu zawh thlain an kal zar zar a. Khuala chuan, Hetianga kan pawi khawih tum hrim an nih chuan daihnai khawi maw laiah pawh an la tap reng thei a. Fimkhurna kan thinlung in pai reng rawh se. Thal thlah hmasatu ah kan tang ngei tur a ni, tiin engtik lai pawh a chet zia kaihruai thintu leh a thupui chu biaka te thian dun an tel ve avangin a han sawi nawn leh a. Nakinah chuan thil te luiin rawkawr a finna an chuang chhuak ta hlawl a. Rawkawrah chuan tui pawh lo luang ri har har a. An hma kawi kawr kam zawl zau deuh laia meikhu rawn zam chiai chiai chu Lianlula chuan a han hmu a. An han pan vat a, an meichhem pawh timit mumal lovin an lo kalsan chu niin an zan tum tawina hnu hma pawh hai rual a ni lo ve. Khuala chuan mai mai tak chuan pawi khawih tur pawh hian finna tlem tal neih ve tur asin. An thil tihah hian min bum chiang hle tura an ngai hlawm pawh ni mahna. Pasal tha chuan thil ni thei tam tak kan dawn a ngai a nia, kan la nang ching hman ngei pawn ka ring e. An hnua tlan mai turah min ngai lo hmin der a nih hmel a. Pumrua ka ral bawh zawng chet fuh loh palh pawh hlauhawm e tiin an eitur neih ang ang chu an han phawrh a. Khuala leh Lianlula chuan chawfun lian tel tawl hi an lo ak reng a. Nizana an ṭin darh hnu khan chin hriat a nih loh avangin an lo inbuatsaih leh lo nia. Biaka te ṭhian dun pawn Bapui chhum te an rawn ak ve bawk a, tuibur hmuam dah emaw lek chhungin an inpeih zui leh der a. Khua ro nen hnuhma hmuh tur a vang kher mai si. Helam atanga a rawn che an nih hrim chuan zuang hmun lam emaw, tiang luipui kana a rawn kal emaw an nih an ring vek a. Tlang leh mual khawthlirna rem deuhah tawh chuan thingkungah lawnin mit an han len ngial thin a, thawm riva hriat tur a vang kher mai si. Khuala rilru pawn tinzawn dan neih thiam har a ti ve a, a chhan pawh inthiar fihlim san an tum ang nge, khawimaw laiah an la tawm ang tih hriat thiam mai thei a ni lo chu nia. Mahse, a rilru chuan tawpsan tumna reng a nei lo. An hnu hmu lo pawh ni se, a zau thei ang ber pal dar a tum ruh hle. Chu tumruhna leh inpekna chuan rilru leh taksa thunun miau avangin hah leh chauh ngaihtuah hman pawhin an awm lo va. An beiseina tinung tawk velin ral ho hnu ni awm tak hi an hmu ve leh thin bawk nen, chumi in a pan nia an hriat tiau luipui lamah an liam ve zel a. An liamna lam pawh hi a sual lo tawp mai le. Tlai lam ni a hniam ruai tawh lai hian Lianlulan thingkung sang tak atanga a mit a han len chuan Tiang luipui kam atanga meikhu rawn chhuak lat lat hi a va hmu ta a. Rang taka rawn chhukin chu lamah chuan an liam ta zawk zawk a. Khatia Hauliana te ho kal ta pawh khan hmanhmawhna nei hlek lo leh an hmelmah te chuan an hnu rawn chhui mai tura an ngaih bawk hek lo avangin ralmuang fe in tiau lui an pan zel a. Hauliana rilruah Hualkipa te rilru hneh phawt chu a len ber miau avangin kawng hrang hrangin a thlem a. A phan chang ber a ni bawk nen a tawngkamah pawh an hmin tlang hle chuan a hriat a. Tiau luipuiah chuan zan tum tawi leh phawt an tum a. Chu hun thaah chuan lal thut thlenga a thut mai na tur zuang hmun sawh ngheh a tum a, a hmalakna chu chhunzawm a tum a ni. Khuala te chuan tiau pho fai chin leh chin lovah changel buk thar diai leh buk tual velah mi pali awm chuan hmu thei tawh a. Buk chu inzar zawm lova pahnih a awm kher avang chuan khuala pawn ngaihdan mai a nei thiam bik lo. Mahse, mi pali lek zawng an ni lovang tih a rintir thei tho mai. Fimkhur tak leh thawm chhuah hlau taka an ral thlir lai chuan an hnung lam mah thlang deuh atang hian silai a rawn puak thuai mai a. Chu chuan buk chawhmeh zawngin vak chhuak an awm tih a ti chiang bawk nen khua nghah tlaia thim hnuah hual an tum ta a. Bapui ei tur an la neih ang ang te chuan an han inhnawh puar ve leh a. Fimkhur taka insawn hnai hriau hriauvin pawi hrum zial te pawh an ni tih an hmu chiang thei ta. Lusei pawh an awm tih an hre bawk a. Nakinah chuan pakhat hian sakhi ni ngei tur hi a rawn paw haw ta zar zar a. Thawveng tak leh hlim takin an han chan zui a. Khual a thim loh deuh avangin an tawng hre phak em chuan an la hnaih duh lo va. An hmuh lai ngeiah pawisawi lo an khawpa nunna la a, chumi pawh vei zui hlek lova an han khawsa chuan Zochhum tlangvalte thin a kheina ngai ngai teh. Khua rawn thim chulh chuan mahni chengrang chawi theuh chu uluk takin an han en dik hlawm a. Anmahni aia an tam avangin fimkhur a ngai tih an hre theuh va. Thawm chhuah hauh lovin an han hual hnai leh ta them them a, meipui engah chuan an lang chiang ta bawk nen. Zuanghmun Lal fapa Hauliana leh Chungliana hmel an han hmu leh zet chu Rala thinrim lutuk chuan a awmna lei chu a han ṭham tawn tawn a. A rilru chuan engti kawng mahin damin an chhuak tur a ni lo tiin chhuah a tum lo chiang hle. Ral ho ngaihṭha pheng pawh chuan an silai leh hriam pawh hum lem lovin meipui an kil bial ṭaih a. Sakhi chek leh a sa dang an siam te chu pum ri ruk rukin an han vil a. Chu hun tha chu Hauliana pawhin a duh zawng sawi nan a lo hmang mek a. An hnu an rawn chhui mai a an rin loh. An kut hnu avanga buai hle tura an ngaih ten an tawng hre phak rengin an rawn hnaih chilh tawh tih hre hlek lovin an nui khi vun vun hlawm mai si. Khuala pawn ral ho chu sawm an ni tih leh meipui kilin an awm kim tih a hre chiang bawk a. Keite vanglaiin a seh tur a veh ang maiin thawm nei hlek lo hian a han hnaih hriau hriau a. An buk hnung lam atanga vehin a rawn zuang chhuak ta phut mai le. Khuala chuan rawn pen chhuah leh che hlek suh u rawn tih vin thawt chu a han rual a. Chu thawm chuan Hauliana chu a ti phu chiang teh kher e. A thutna atanga a rawn tho zawkin an meipui chu a pal ṭek chum chum mai a. Anni ho tan chet han lakna chi rual a ni lo. An buk lam atang chuan silai lek kawh sa in an rawn lawr zawk zawk mai si a. Hauliana engmah pawh sawi thei lova a hawi phawk viau laiin Hualkhipa chuan tute nge in nia? Engvanga min rawn thawng thut nge maw in nih chu le? a rawn ti thum ve chhak a. Khuala chuan, Zochhum pasal tha te hmaah hian bawk khup rawh u, a han ti vin leh thawt a. A thinrimna awki chuan thil tam tak a keng tel bawk a, engkim huam a ni tih a lang reng bawk nen. Tlangval rilru nem deuh te chu an bawk nghal rawk mai reng a. Hauliana chu a bawk hmasa berah a la tang leh ta nghal a. Khuala chuan amah hnaih bertu meipui hma lama ding hmel thim map chu a chet ve duh loh avangin hmun leh hmunah a han kap leng ta nawlh mai a. Silai thawm a ring nen zen khu chuaiin a bawh karah chu pa chu meipuiah chuan a lu lam rawlh chiin a tlu lut a, mahse han tal leh tur ei a awm tawh lo. Khuala chuan a silai dah thlain a lu lak chem leh a feite a han hum nghal chat a. La bawk ve chiah lo te pawh ding mar ngam an awm tawh lo. Mahse Hualkepa mitmeng erawh a buai ve lo tak zet a. Thip rama mengin hei hi ka mi duh chu a ni thei angem tiin Khuala chu a lo melh ding ngar a. A kut a lei nem ve in pasal tha hual cheva fapa a ni ve tlat a, a chungah thihna in thla zar mup lai pawh chuan a chi ai eih lo. Biaka leh Hrangkunga'n ral ho an rawn phuar nghauh nghauh lai chuan Thanghrima'n an silai leh ralthuam a lo khawm thung a. Lianlula chu sakhi chek thar lam tak rawn so rim chuan a hneh deuh a ni ang. Meipui panin ral ho chawhmeh siam chu nui khi sak chung hian chaw hnawl deuh vang tih leh hmun him lama han dah chu han rual a. Chutih laiin rala thinrim sosang lutuk chuan a talh tum hre chhuak vawng vawng a. Silai a pawt chhuah duh bawk si avanga a keng ta lo chu a ui hle. Hrangkunga'n Chungliana phuar tur chu rawn khapin, Kha kha chu phuar a ngai lo vang. Ka hmaah hian rawn ding rawh se, a han ti na a, amah zawk chuan a han hnaihchilh nghal ruak a. Thinrim mengsen rum chung hian, Benghek pa, vawi engzat nge i tan hun tha kan siamsak tawh che? I awm dan hian i nunna phut tawh tih hria ang che. Ka hmaah hian hriam i lek ngam a nih leh i duh thlang rawh, a ti khur khur mai a. Chungliana pawh rawn ding chhuak ve in Rala chu a rawn en chho ve ram mai a. Rala chuan a silai chu Hrangkunga a han pe a. Tunah chuan hmeichhia chhantu tur che an awm tawh lo tih leh a hrawk a han reh chawih chu a han rual ta mai a. Ralkunga hian a thutiam a hlen zel thin tiin a han thing ta nawk nawk mai chuh. Chungliana chuan a kut chu rawn vuanin han tal phel a tum ve na a, awmzia awm lo chiang hle. Rala thinrim sosang lutuk tha pek chuan a bawk a. A kut khing hniah Chungliana hrawkah rekin a han thing nawk nawk mai chu a rawn ri thawt thawt a. Chungliana ke chuan lei a rap nghet rei lo teh e. A ring ruh tliak a rawn rik thawt thawt rual khan a kut pawh a taksa thlawpin a rawn tla zawi nghal hnawk a. A ke pawh a zawi vek tawh a, mahse ral a lahin a thin dan ngai rengin a la thing sawi nawk nawk a. Chungliana taksa rihna mai chu a lo chawi zo nasa mai nen. Chungliana'n ral a khan lo lutuk leh a che velin a rap lutuk hlawm chuan ral ho chuan en pawn en tha ngam lo. Chutah a ding lamah Chungliana nunna nei tawh lo tih hriat ngawih ngawih a zawi hnuang chu a hrawkah laman chung rengin a han hnuk bawp bawp a. Haulian, rawn ding rawh a han ti vin leh thawt a. A va han tawp laklawh ber mai em? Kan chhunzawm leh vat mai dawn nia.